Olive in Kitawa Swanin, height and distances in trigonometry. Kalhozer Sunzum Le nga o mabakti kan nga de uhle ka wangin kan zir zung zung nga uluk te in kan lozer le anga problem har sa kha of don lafa chapter kami kan le khabu ami kan problem ho kha kan han en ho thok thok ani aza vai ro ka chong kan en thei lowa o to na atlang pui kan han en le zor zuranga uluk te zirin kan lo en le theu don ya One question the angle of elevation at the top of a building from the foot of the tower is 30 degrees, and the angle of elevation of the top of the tower from the foot of the building is 60 degrees. If the tower is 50 meters high, find the height of the building. Tani. Tuna hianin o kan han zong chuak le don ani hei question omzia kan han soi fe le photang. Building le tower kan nei ta amo tuna hianin building le tower kan lo nei ta a kan de sai kan han mark le photang o heta hianin 30 degree kan nei a heta hian 60 degree kan nei a heta han 50 meter kan nei a question amin pek poi model ho khamo changha kan han en le photang a alem kan han sia manga lo fya le kwar don ani hianin building le tower kan nei ti ha kan han she photang a hela hian building hi building lo nei ta se mo hi building lo ni ta se ngor o alang fiam chak tok lo tla du ain kan jak thale ange hi building ani hi building ani a hi tower ani hi building ani hi tower ani this one in angle of elevation 30 degree building tower nói chang hian building tang a chhip hian en ta ila angle of elevation chu 30 degree ani a ti chuan building bul thuda chang hian tower chhip hian en ve ta ila angle of elevation chu 60 degree alo ni ve thung ta ani ti chuanin question na min pek chu khang ho khani ta ani ti chuan tower san zong hi 50 meter ani a helai building san zong hi zong chhuak ro ti kha lo ni ta ni chu helai hi hemi hi tower ani a tower bul thu te chang hian building chhip tlang sang hi kan han en chuan building chhip top hi kan en chuan 30 degree a in siam angle of elevation ti chuan building bul thu te changin heta tower chhip kan en ve thung hianin 60 degree a in siam ve thunga ti chuan tower san zong hi 50 meter ani a building san zong hi zong chhuak ro min ti ta ni ti chuan kan lo zong chhuak ang problem har lo te khani le do na ni ABCD kan han pele photanga ABCD pek ma chak ber khana all sum m le me do na ni chuanin kan lo chok thachanang ole this one in solution akhanin let AB be the building kan ti a CD be the tower kan han ti phot ta ni chumi omja chu AB hi building IO2 lo ni ta se CD hi tower IO2 lo ni ta se kan han ti phasa phot ta ni ti chuan right triangle pani kan lo nei te ta a right triangle pani kan lo nei chu he DCB le ABC kan lo nei ta helai right angle triangle om na lai tak khani ta ni he lo chin chha don nia this one in right triangle BCD kan han ti thapot ta right triangle BCDB ka hian chumi right triangle big chu right triangle BCD chu he lai hemi right triangle sang zo khimo right angle triangle sang zo ki ka line rin ti lo ko le thina mi lo che thiam ulama sin en thiam thawin ka ring he green line himo green line bi ki kan lo enang tu na green line bi ki kan lo enanga khana lang thein ka ring kimi right angle triangle atang chau khan tu na kan chhuri do na ni this one in angle in right triangle BCD kan tia angle B equal to 60 degree and la hi simo CD equal to 50 meter 50 meter kan nei kha he CD chuan hela angle B 60 degree ti chuan hela BC san zong hi kan sei zong hi kan chu chhuak do ni kan zong chhuak do ni hemi kan zon chhuak na chan chu helai AB
kan zon chhuana tura ta na kan man tangkai tur ani awangin BC hi kan zong chhuak ma sapotang 60 degree kan ziak ma sapotanga ti chuanin enge kan nei sa le kan zon tur kan nei sa le kan zon tur omna chu CD hi perpendicular ani a BC hi base ani perpendicular by base chu tan na lo ni ta a tan chu perpendicular by base perpendicular chu CD base chu BC ti chuanin CD chu 50 BC chu kan zon tur kan shelawa heta han 60 zau kan na zia ka hela han 10 60 kan lo ti thei ta ni mo ti chuanin 10 60 kan lo 10 6 helai block hi chu kan lo en kan le ri ang kan en kan ri ang hei 10 60 equal to 50 by BC alo ni na chan chu perpendicular by base perpendicular to CD base to BC CD aya som nga kan zia ka 50 meter BC chu kan zon tur ni wangin ti khan kan lo jak le ta a ti chuan 1060 chu 1060 ina tluk chu √3 kan shevek to khamo √3 50 by BC tero hei √3 50 by BC ti chuanin √3 BC 50 lo ni ta tero BC equal to 50 by √3 lo chhuak ta ni BC chuanin 50 by √3 atluk ti kan han mu chhuak ta hela han BC equal to √3 50 by √3 ti kan mu chhuak ta ni hei kan chin chiang nakina kan laman tangkai do na wangin hei kan lo chin chiang ti chuanin a next step a kan kal le nga langa in right triangle ABC kan ti ve thung don ani right triangle ABC a hian kan ti ve thung to don hei ta chuanin right triangle ABC mo hei a red line ho hi hemi right triangle ABC hi tuna chuanin kan lo en big ve le thung to ang right triangle ABC a hianin angle C equal to 30 degree ani a BC kha tuna kan zong hmu che a BC equal to 50 by √3 AB ro chu kan zon tur mo ti khanin kan lo jiang ma sale ta ni kan nei sa ho kha chuanin tuna kan lo chok chhuak le ang lan 30 degree kan jiang ma sale pota ingber nge kan man don helai angle C kan en ani wangin perpendicular by base thau kha kan zon tur kha lo ni ta ni perpendicular by base kan ti chuan AB hi perpendicular ani a BC hi base lo ni ta a ti chuan AB hi kan zon tur ani awangin kan shelawa a base a chuanin BC chu 50 by √3 mo BC ai 50 by √3 kan da heta han perpendicular by base kan man awangin 10 30 kan lo ti le ta ni ti chuanin 10 30 chu 1 by √3 ani a 1 by √3 equal to AB by 50 by √3 kan han ti le ta phot ta ni khanin uluk de win lo en zelang ta hian kan zia chhun zom le anga 1 by √3 equal to AB kan te anga hemi a hnuai lampang hi hemi a hnuai hi tuna kan lo let lingang he divide all divided by AB by 50 by 30 ni wangin helai hi puntir na a kan letanga √3 ka chung lama akalanga 50 ka hnuai lama lo kalang tero kha chu kan thiam vek to kha ti chuanin he ta han ti zom le ang he ta han equal to kan ti le anga ta han ka chhun zom le anga 1 by √3 AB le √3 puntir chu AB nia 50 a hnuai lama langa ina la kalanga ti chuanin 150 ti hang cross multiplication ta a 50 le 1 puntir chu 50 ni a √3 le AB √3 chu √3 ma sa zo ka kan jak me ni he ain ang vek thawa kha lo chhuak ta a ti chuanin 50 anga in kan √3 le √3 kan puntir chuan 3 ani a 3AB lo chhuak ta a ti chuan 50 by 3 AB chu 50 by 3 lo ni ta ni chu ti ni chuanin hemi ina atluk chu 16 2 by 3 meter aron chhuak ta ni 16 2 by 3 meter kan mu chhuak ta helai hian mo answer
hi answer lo ni ta ni 16 2/3 meter hi answer ani a ab kha ab chu 16 2/3 meter kan lo mu chhuak tam a se ti hian ti top lo tur kan ti khamo helai all lai a hianin a conclusion kha ziak le top me ang o helai all lai a hianin kan lo ziak le ang a all sei lai a hian ziak le top me ang o kan whiteboard hi te si a ti chuanin a top kha kan kharang the height of a question a khan in the height of the building is kan tianga question kha kan ring le mai don ani the height of the building is 16 2/3 meter kan ti a so answer kha kan lang mu chak le ta ni kha ni he problem chu kan lo zo le ta a uluk de win enin kan lo chu yang o ani deuh no ya boy me lo tur ani a step by step a chu dang khamo he lampang hi chu na ma saber ani a helai area hiana dota helai hana dot le a helai hana top na in khar o ti chuani uluk de win kan lo enin kan lo ziranga kan lo thiam le ve kang o